Chibai vek ula in lo dam tha em? Kan hnung ami hian thur ra a ni a, tihian a awm tuar mai a, a tam em em a. Hei hi ka la dawn a, chuan tui takin ka siam anga a siam dan chi hrang hrang kha ka rawn ti lang dawn a, awlsam tak tak bawk si kha maw. Tichuan an thur mai bakah hian vaimim kan kek bawk anga, vaimim tui takin kan chhum bawk anga, chuan hei lamah hianin saisu, saisu kung lianpui hi a awm a, hei hi ka kheh dawn bawk a. Tui takin kan siam dawn bawk a ni. A nuam dawn khawp mai, kan la char char ang e aw. Tihian kan bal ta hlawk hlawk a, kawl an thu rah hian hling ang deuh tak hriam em em te reuh te te hi awm far mai a, hei vang hian kut a thip duh hle a, kut kawr bun tur awm mai lo nen hian kut kawr nge kut kawr kut kawr kut kawr bun tur awm mai lo nen hian ka kut hi thip sep sep mai a, lak teuh hi ka duh bawk si a, tihian thip pawh sawi phal loin thahnem ngai takin kan bal char char a nih hi. Inmuang hian lak tur hi tamin a kung hi awm hnep hnup mai a, he kawl an thur chingtu ka nu ngei pawh hian ngai intiin hetiang zawng zai hi eng em em ah nge hman ang tih pawh hi a inhrethiam lo hial a, a rah hi a sen tiar mai a, a kung lah hi sang tha hlawm bawk si a, a hmunah hian hmuh nuamin a mawi em em a ni. Tunah chuan vaimim kan kek leh sawk sawk ang a, he vaimim hi Korean mim kan tih ang kha niin a hangin a ban tui em em a, he video kan siam hun lai hi zing lam chawi hun tawh anih vang hian kan hmanhmawh tawh hle a, chawi a min sawmtu an awm bawk nen hian chawi kham a keh zawm turin kan kalsan phawt dawn a nih hi. Chaw puar taka kan ei hnuah huan lam kan pan leh dawn ta. Chhun lama puar taka kan ei tur leh hawn nual ka duh vang hian keh teuh hi ka tum a, kan kek leh nghal zung zung a, keh hun tak vek an nih vang hian a kawm keu si se lo hian ka phih tla pawp pawp mai a, a awlsam zung zung hle a ni. Thingbera hi in ei ve ngai em? Kan khawchhuahna zir hian kan thil hming sawi dan te hi a inang lo em em a. Ah, thingbera hi ka hriat dan chuan thing tomato te pawh an ti thin a ni awm a. Nangni engtin nge in sawi ve thin le? Awle tunah chuan Saisu kung hi kan kheh leng a. He Saisu kung hi a lian chak em em a. Hei hi kan video hmasa lamah te pawh khan ka rawn kheh lang tawh bawk a. Khatih hun lai kha chuan a kung hi a la te ang reng khawp mai a, hei kum khat em pawh la vei lo a ti chung pawh hianin lian a lian tha leh tawh hle a, saisu kung hi neih chi tak nia ka ngai a ni. Awle hei he saisu hi lian tha khawp mai a tihian ih lak hi har lo khawp mai a saisu kheh hi har lo a. Tihian kan han sat sawk a a bulah hian kan sat a kan sat kual a chuan hetia kar thlak deuh tawp hi ni mai a bazar ah te hian a to reuh em em a a hei thangdar hei hei thangdar a ni hi a thangdar hi a zun khum mit vel an zun hian a hlauhawm lutuk a an la duh reuh lutuk a maw chuan ka sawi tawng khan tihian lak a harsa lo khawp mai a ih keimahni ei khawp tur chauh ka lak dawn vang hianin tam ka la dawn lo a. A no lai zawng hi ka la ang a bazar ah hianin a to ve ang reng sia chuvang chuanin hetiang a kung han neih hi chuan a thang lian zel a a lian zel bawk si a tak zel bawk si a chuvang chuanin a man hla ve em em a ni kung neih te hi maw tui hi khawl hnem ve em em a sei suh hianin a rawn far tluah tluah reng dawn a ni chuvang chuan tihian hetah hian kan hung. Hul ring a chuan haw dawnah kan la dawn a ni. Helai te pawh hi la lak theih dawn a, a lian tha tawh a chuvang chuanin helai pawh hi kan la ve ange. Amaherawh chu ka duh thawh vak lo a tun tum kan sei su la hi chu heti zawng hi kan la dawn a ni. Tui dawn suah suah sin hian lo inthli hul se chuan nakinah haw dawnah kan la ang. Chuan he lamah hianin hei. Aw zadi kan tih mai thin hi rah ve a tui em em mai a hetiang hi maw rah tiar mai a hei a thlum em em a a hmin tawh ho hi chu chuan a hlawh theih chin tawh ho hriat kan hriat theih dan tur chu hetah hian lo kal hnai lawk mai aw lo camera man kan keu kak mai ang aw a hlawh theih tawh chin ho hriat dan chu ti hian a dum hian a bawh deuh thet thet bik a hetiang ho hi hlawh theih tawh a. Umm hetiang ang lian that deuh tak hi chu cheng sawmriat emaw sawmnga chuang chu ni hrim hrim dawn a za te pawh tin awm mai thei a hei a lian tha khawp mai a kg chan ve lai a ni dawn a ni hei te hi chu maw tui em em mai a ni tunah hianin a la dup lo a a la hmin lo a ti hian kan um ti hian kan um hmin dawn a buhfai chungah kan dang a chuan amahin a rawn hmin mai dawn a a hmin tep tawh a hei vang hian um rei hi ngaih ka ring tawh lo a tui dawn khawp mai ti hian chemin kan ti tlang a. Chem kan keng loh chuan hetia herh tawp khan a tla duh em em tho a maw? Tui dawn ser ser khawp mai, pahnih chauh hi lo ang aw. Umm man hla dawn hle a ni. Tho a tam lutuk a, tho mit chhaih hi maw buai thlak khawp mai hei. Chuan he helam hi sawhthing in a khat vek bawk a, sawhthing hi a tak dawn reng em tih en nan pakhat hi kan cho ve hrim hrim ang i aw. En chhin ang aw, a lei hi a dup lutuk lo a chuvang chuan chuvang chuan. Pawh chhuah mai thei lo nih hi. Tak lutuk chu ni lem lo nih hi hei. Hei an ṭam te thlai bawm chhe tu. Umm. Amaherawh chu hetiang chauh lo pawh hi thlai ti chhe tu tam tak hian awm a. Hemi hi langsar vawiina kan hmuh langsar deuh bik a ni. Kan pa hianin ka ke hi ar a ti hle a ke ar te hi tangkaina a awm ve maw thingkung lawn hi nuam em em a ke ar hi chuan tui chen te hi nuam a chuvang chuan ke ar ho zawng zawng kha lo hmang tangkai ve rawh u a ar thlawn lo ania kei chu tak takin ka rawn chhuk tawh ang aw hei thingthupui hi a rah thingthupui hi a awm nual nain a zik loh tur hi amaherawh chu. Keimah deuh chauh hi ei tur ka nih dawn vang hianin ih keimah ei tur deuh chauh ka lo dawn a, kan chhum nam ham ham dawn a ni. Umm. Thenkhat chuanin thingthupui te hi an ten a, a rim hrim hrim te pawhin hre duh lo a, hei chaw ei an chaw ei te ti tui lo thin a, amaherawh chu ka tan chuan thingthupui hi tui a tui em em a, ka chaw ei ti tui tu ni ve thung a maw. Mahse han ei tluk tluk takah chuan thil reng reng hi a ninawm thin a, hei vang hianin vawi hnih khat ei tur lek hi hawn ila tui tawk chiah dawn a ni maw? A dawng tha hluah hluah bawk sia hei a man hla dawn khawp mai umm. Awle hei an hling rah lian tha ten ten tak a ni hei tiang em em a lian hi in hmu khat viau in ka ring a chuvang chuan Hei ka rawn ti lang ve hrim hrim ang e aw. An hling rah hi kan naupan lai khan kan ei thin a, ei tur kha kan lo nei vak lo nge ni, thil ei tur kha kan hre em em mai maw. Tun hnu hian ka ei lo ta vang vang a, eng ang chiah tui nge ni kan ei chhin hrim hrim ang e aw. Hemi tak hi chu a thlum lo, a hiar deuh ka sawi thiam lo, tui tak a ni lo. Aau pangang teh pangang in min rawn min sai hei. Hetah hian pangang a awm hei rap awm reuh lutuk en teh hei tlai hian a ti thip zawk mai umm a na reuh lutuk min sai an tih nge min tinge kan tih leh a chhun che aniang heta hi min hei min lo eng lo na min min eng lo na enge tlai pawh hian tlai tlai nge tlai hi ka hre lo tlai hi thak lai tak chu nia maw. Thip reuh lutuk hei electric shock ang type hian a awm ka sawi thiam lo electric shock nen chuan ang chiah lo na in tihian ih thisen zam a fan na reuh lutuk umm engpawh ni se vaimim tlem kan kek leh anga chuan an thur tlem kan la leh bawk anga ih kan haw tawh mai dawn a nakinah a siam dan in lamah kan siam dan te kan thlai lak kan siam dan te ah ka rawn ti lang leh thei turah ngai ila. Pangangin min engtin nge tih thin kha ka hre tawh lo pangangin min sehna ni chiah bawk si lo min saina kha aw min sai ti mai ang aw hei pangangin min saina kha ti hian a rawn vial tet tet mai a rawn vual tet tet mai umm engpawh ni se an thur hnah an thur rah hi nichin khan ka duh duhthusam a tam ka la la lo a chuvang chuan tlem azawng kan lak belh leng a hei a tam khawp mai a heta tang hianin ti hian. Saw lai thleng sawm phei put mai a, hei ei sen lo an nei ni ka nu te hian maw umm chuan kut hi ti thip duh reuh em em a hei teh pawh hi kut no deuh tan chuan a lak theih loh a ka kut hi chu thip tho a no tak a ni lo na in a thip tho a amaherawh chu tawrh ve thei a nia maw a tawrh harsa a ni lem lo a ti hian kan han la mawp mawp ang a chuan ih tui deuh in kan siam dawn a ni umm. Hmuh hi nuam ka ti lutuk a chhan chu hei a colour hi mawi bawk sia maw umm kan ei sat sat dawn a ni. Maipawl a kung a awm lai la hmu lo tan hei ti hian a kung hi chu a vuai chhe vek tawh a amaherawh chu a la in bat tang ve hram hram a hmanlai khan in lo hah thei dawn hle hian ka hria hei hemi ringawt pawh hi ka rin danin kg sawm na kg sawm em em chu ni lo ang kg. Maw? Ke zinga tling Aw, ke zinga vel lai a nih ka ring a, rit tha nelh nelh khawp mai a maw? Ih phurh hnem a har em em dawn a ni. Umm tui dawn sar sar khawp mai. Maya. Kan lo hmu har deuh hlek a chuvang chuan hei duhkhawp lak tawh dawn a ruai ah ka hmu leh hnuhnawh bawk sia tihian am takin kan la tan tan mai a ni. Chuan hetah hianin kan ah enge kha kan sei chu lak kha ka theih kan theihnghilh daih mai a zu kal leh ngai dawn nih hi umm a leng pawh ni se hei hnim tha chep chep khawp mai a sawhthing hlir hian a khat tawh a sawhthing chawh hin sawhthing chawh hma bakin an awm tawh a ni ka chhungte hi. Ui khi khuai rap thla reuh lutuk khuai an rawn rau a nih khi tikhian an thlawk khawm a an lalpa an zui dawn a nih khi an van tam ve an ri mur mur mai an awm khawm chuan. Thlang lam an liam thla dawn nih kha. Hetah hianin hei kan naupang laia kan man thin dai dep kan ti thin a. Pu va va mai. Tui dawn khawp mai hei tam tham bawk si a hang tha dawn a nia tihian kan cake zo chiah kan chhuh nghal dawn a nia. Awle tihian vaimim chu hmin tha takin kan chhum ta a, a tui em em a ni. Tichuan ni hnih kan um hnuah aw zadi pawh a hmin ta a, a hmin hnu chuan a dup ta sei a, tichuan kan ei chhin dawn a ni. Tichuan a pil hi chhah deuh taka vel tlak tur hi a ni a, tichuan kan ei chhin ange aw. Umm a thlum tui khawp mai a, a thlum dan hi chiang tak a ni a, chini ei ang deuh te pawh hian ka inngai a. Hei hi mu a ni a, a mu pawh hi chinin a to thei ni awm e. Tunah chuan kan saisuh hi kan siam leh dawn a ni. Han chan sawm dawn takah chuan rin aiin a chang phian a, ah ka chemte hman hriam loh vang nge ni hei ah chan hi a har reuh phian a, tui hi tam em em mai ni. Tichuan Facebook lama ka dah tawh Saisu ka siam dan hi kan ti lang ve hrim hrim ang e. A hmasa berah chuan vawksa hi chansinin kan thlak ang. Purun zung, purun var, sawhthing, purun sen, bahkhawr, saisu leh hmarcha, chi, soda, saum thlakin tui tlem kan tel ang. Ka duh aiin ka ti hminin ka chawk sawm deuh mah mah a, mahse tui em em tho a ni. Thingtupui hi chu han siam vak ngaihna hi ka hre lem lo a, tihian a kan a nih loh leh a chhum a bawl deuh ang tawp hian kan tih dan thin a nih vang hian a hetiang hian kan ei deuh ngar ngar thin a, keimah bik hi chuan a kan te pawh hi tui tih chang nei tho mai la, tun dinhmunah bik hi chuanin a bawl hi tui ka ti zawk a, hmarcha vel nena han sawng bawl hian tui ka ti zawk a, a hemi ka tih pawh hi ka ei hnem em em a. Ka chhungte hian min eipui loh vang hian keimah ngar ngar hian ka ei a, ka tlan rei hle a, a man hla ka ti hle a ni. Tichuan ka video leh pekah hian an thur ka siam dan chi hrang hrang te hi ka rawn ti lang dawn a, hmuhnawm min ti a, in lo hlawk pui ngei ka ring a, chuvang chuan lo en leh teuh turin ka sawm cheu a. Tuna tan bika kan video chu kha zawng kha a ni a, in lo en avangin ka lawm e. Khawngaihin subscribe, like leh comment te kha min lo tihsak leh teuh turin kan sawm cheu a ni. In zavaiin muttui mang tha ni hman nuam vek aw le.